Awle hei tun tumah chuanin Aizawlah news chi hrang hrang a rawn awm thar leh a, Kulikawn lama insat te leh Hawng Zali Sawmli chungchanga mla CM Adviser Pu TBC Lalven chhunga thu leh hla te pawh kan ngaithla ang a, tichuan a hmasa berin hei Kulikawn lama insat an lo awm a ni awm a, video hi in en ho phawt teh ang. Awle tikhanin video chu kan en ho ta heta an rawn comment hi thu dik a ni em chu kan hre chiah lo va amah amaherawh chu thu dik a nih hmel a kan chhiar ange Samsei pa khian a kawm chak pa pafel leh tlawm ngai em em mai Pu Liana a sat a, a sah pa hi Kulikawn Alpha Hospital ah enkawl mek a ni tiin a rawn comment a, engpawh ni sela kan tunlai boruak chu a pui het het a ni hmun tinah a tharum thawhna a thleng a, tin ruihhlo man leh eng eng emaw a thleng reng a, tunlaiah kan fimkhur a ngai a, chhan mumal em em awm lova tharum thawh hreh miah lo an awm tih ah kan news vel atang hian a hriat reng a ni. Aizawl khawpuia chengte kan fimkhur tlan a ngai khawp mai. Tichuanin hei kan MP Pu K Vanlalvena'n ah thu leh hla a rawn nei a raltlan chungchangah kan han chhiar ve leh phawt ange. Mnf chuan vawiin ni 11 thlali sanghnih 25 hian office ah chhung inkhawm an hmang a, thusawitu Rajya Sabha MP K Vanlalvena chuan Chief Minister Lalduhawma'n pawi a khawih thu leh Aizawla rawn ral tlante ral do tura an haw a ngaih thu a sawi. K Vanlalvena'n tunhnaia foreign atanga Mizorama lo kal tum mi sawm vel chu Delhi atanga thawn kir an nih dan sawiin hengte hi nikum Pu Duhawma thusawi vang a ni. Ram danga kan Mizo unau tan Mizorama lo luh a harsa em em tawh tiin Mizoram Lok Sabha MP nen pawh harsatna tawkte an buaipui thin thu a sawi. Rajya Sabha MP chuan Pu Duha hian UK leh US atanga lo kal te Burma ramah training pek an nih thu te, a thente phei chu Ukraine indona tel ang tein a sawi a nih kha. Hei vang hian Mizoram a rawn luh tum kan unau ten harsatna an tawk nasa hle. Kan ram kan hnam tana ke kan lo pen thinna ah Pu Duhawma hian pawi a khawih pawi hle a ni, a ti. Kum 2021 ah Myanmar a buai a, kan unaute an rawn tla thla tih sawiin Ke Vanlalvena chuan mi singa an tling hial ang, a tirah an ei tur kan pe a, kum hnih thum a vei chuan kan ti thei ta lo. India sorkar lahin an kar khat ei bak a pe thei lo, Heng kan unaute hian ei tur an dap ve a ngai, hna an thawh a ngai tiin kan ngaihtheih ve a ngaih thu a sawi. Rajya Sabha MP chuan Chin State Mizoram let thum vela lianah mipui nuaih nga vel bak an awm tawh lo tih sawiin an tlan darh nasa Aizawl Lunglei leh Champhai khawpuiah Chin nula tlangval an tam lutuk ral do turin an an haw a ngai. Chin State khi kan ram kan ti a nih chuan Burma sipai do turin haw rawh u Tanpui inngaihna apiangah kan rawn tanpui ang che u, a ti. Hei hi a pawimawh khawp mai tha lai kan nih chuan mahni ram leh hnam tana ral kan beih ve te pawh hi a ngai a ni. Kan chhiar chhunzawm zel ang. Ke Vanlalvena chuan sawi chhunzawm zelin, Manipur-a kan unaute pawh kan ram tia kan chhal chin te humhalh zel kan duh chuan in ral tlana ata hi kir leh rawh u. Ram chhan turin haw a ngai tiin Zo hnahthlak chi leh chi indo sima lungrualna nena ral do turin a fuih. Hei Pu Ke Vanlalvena hi a chanchin kan hre theuh awm e. A thu hi a rorum thin bawk a, a ngaihsanawm thin khawp mai. Aw, tunah khan kan thianpa Pu TBC Lalven chhunga a. Pakua a hmu a, tichuan zpm candidate Pu TBC Lalven chhunga hian vote sanga zawh. Aw, tunah khan kan thianpa Pu TBC Lalven chhunga a. Tichuanin hei Hawng Zali Sawmli chungchangah a Pu Tetea dem lek lek te pawh kan awm a, kan sawi belh ve duh chu mla inthlan result puan ni khan Pu Tetea te inah Pu Henry-a hi Pi Maria i youtube channel kal tlangin a awm ve tih hriat a ni a, Pu Tetea bial chhung mite an ni a, Pu Tetea a support ve a ni mai a, politics a inchirh theh nana hman hi a tha lo khawp mai chuvang chuan kan sim tlan a ngai a ni. Tichuanin hei Pu TBC Lalven chhunga'n thu leh hla a nei a, kan han chhiar ve leh phawt ange, a thupuiah hian Who is next tih a rawn hmang a, aw kan han chhiar ange. Nikum budget session tawp nia ka thusawi hi ka ngaithla let leh a, ruihhlo hman sualna avangin tu u leh nau, tu leh fa te nge kan vui liam ang, thla mual han kal ila keini pawh min rual lo tur vung thar chhuah hmuh tur a awm reng si a, a kaikuang hi engtikah nge kan cheh chah ang? Tu chhungkua nge thalai an hmangaih ngawih ngawih chan leh ang? Thalai thinin a tuar ta bik lo va, thu thar duhawm lo tak takin min deng dawt dawt reng a nih hi. A dik khawp mai thalai thinin a tuar tawh lo, kan ram dinhmun hi maw? Heng mi pamham, sum awlsam kua hre bik riau te, fam Pu KL Liana'n nupa thil ti lai, hmu lo mah ila a rah ah a lang chhuak tho tho a tih ang a, Kan hmuh reng kan sawi sep sep thin, kan hmachhawn ngam loh leh khawtlang leh kohhran ang pawha an ti lai kan hmu hleinem, a ensan emaw hnualsawt aia an sum tho leh luan chhuahna kan sawi fo thin hi a tawm inphah ngei chuan kan ring thung a, a kaikuang hi enge tunge tih hi a kaw tawp kan zawn chhuah a hun tawh a, zalen taka khawlai leng zingah sum thianghlim lo hmanga hausa nia kan hriat te hi Khawtlang leh kohhran ang pawhin kan ensan a hun tak zet a ni. A thil ti lai hmu lo mah ila, a rah ah a lang reng. An thiam lohna nghah reng ai chuan an thiam channa hmuh pawh kan la phut thuai ang, siam that theih a la ni. Hetiang bawk hian eiru leh mahni thawh chhuah phu lova khawsa te, an eiru lai leh an thil ti ru lai hmu lo mah ila, hawh u, i hmusit ngam ve tawh ang u, an neih ro sum an luan chhuahna pawh i hnawl ngam ang u, Politician eiru te, Pathian thusawi thin mahni hna ngaihthah si te hi sawi sep sep lovin i cha chhuah ngam tawh ang u, a rawn ti riap mai a, hei a dik khawp mai. Ruihhlo zuar ringawt hi do tur an ni lova, mipui chan ai, mi rethei chan ai, hetah tu emaw huan lo neih a enkawlna tanpuina tur sum kal vel lo ei ru te pawh hi kan do ngam a hun tawh khawp mai. Engpawh ni sela Pu TBC a thusawi hi tlem kan han dah lang lawk ange. Vawinia sawihona hun kan han nei dawn a, kan sawi duh chu a bikin ruihhlo hian min ti buai a, kan sawi nasa a, mak deuh mai a chu a man pawh kan man hnem. Sorkar tharah phei chuanin thla hnih chhung lekin nikuma kan man ai tam number four te pawh kha kan man tawh ni khan ka lo hria report ah te pawh khan chanchinbu lamah khan. Kan man a te hmel han en ila vaibel chhe tel keng then ni lo tih hi lang reng mai si a, an history han chhui ila khawi lai man thleng dawn tih hriat loh te. Amaherawh chu a investigation lamah hian a mawhphurtu hi a lian tham deuh hi vawiin ni thleng hian man kan la nei thei lo hi a mak ka ti a, a hnar kaitu hi chu an awm turah ka ngai a. A reh leh mai thin a, vei bel chhe sawm tel man te thawk leh khat ah kan han man a, an man a te hmel han en ila, khawi atang mahin khatiang procurement kha an nei thei dawn lo tih hriat reng ni si a kha, an kaikuang leh an thlun zawm a te hianin sorkar lamah emaw thil ti thei deuh te ah hian zawm an nei em mawn chu aw tih ngaihdan hi engemaw chenah a awm thin a, prosecution lamah hian kan fail em aw a tih theih a. Government advocates ho te, public prosecutor ho te, narcotics chang bik te, titi tlang thang kan han hriat hian awm nuam ti deuh bik te, thil ti thei deuh te pawh kan awm fo ni te pawh hian a lang a. Hei hian kawh zawn thui tak a nei niin a lang a. Kan prosecute hlei thei lova, zel kan tan tir hlei thei lova, a kaikuang kan chhui hlei thei bawk si lova. Zu ah hian kan han inbur bun a, a tha a. Zu hi a tha lo tak zet a, mihring hriselna atan pawh ni sela. Kan thalai lo kal leh zel tura te hi eng anga tha infrastructure pawh han duang en un mah ila a luahtu tur leh a hmang tangkaitu tur thalai kan neih lo ni hi a thleng thuai dawnin a lang a. Hei hianin ram rorelnaah vawinia helai hmunah ngaihtuahna a ti thui em em mai a, kan Chief Minister pawhin a vei em em mai a, helai House ah pawh vawi tam tih rik a ni tawh a. Zu kan han sawi hian thil dang zirchianna kan neih ho te kha Synod Social Front zirchianna te kha report kha kan en tak tak chuan opioids ho a punna leh zu a ti thar te punna kha a inthlau em em mai a, a let li chuangin opioids ho te kha a pung a ni, thalai zingah a hluar a ni. Amaherawhchu Khawtlang leh Kohhran ang pawh kan ngaih pawimawh zawk chu zu a ni tlat mai a, khalaiah khanin ngaihtuahna heng vawiin nia department te hian a huam tel miau avangin ih ka rawn sawi lang duh a. Tikhanin a lang chiang ta kuar mai a, Pu TBC a a rawn tawng huai ngam thin a, a lawmawm a ni. Tichuanin hei Hawng Zali Sawmli buaina kal zelah vawiin lam khan Dinthar khawtlang All NGO kaihhruaiin kawng an zo a, All NGO ten thu leh hla an rawn nei hi a lawmawm khawp mai tichuan a tawp phar nan an kawng zo a an thusawi pawimawh thenkhat hi i han ngaithla teh ang u. Dawnia aw a nih loh chuan in tihpalh te awm thei a ni a, in harsatna tawk kan awm a nih chuan bula mite khan lo bengvar lo chhuah ila, hriselna te in chen lo a. Harsatna te tawk an awm chuan kan bula mite khan bengvar lo chhuah ila kan lo inngai chang zel dawn nia. Ruihhlo kan dawn zel dawn kan ti ang. Dinthar khawtlang hian Ruihhlo kan dawn zel dawn. Dinthar khawtlang hian Ruihhlo kan dawn zel dawn. Thalai te nunna suaktu. Thalai te nunna suaktu. Zoram thalai te nunna suaktu. Thalai te hmelma. Dinthar khawtlang hian Huamzali Sawmli na pianga kan do zel dawn kan ti ang aw. Ring ring em em a ang tur a ni. Kan do zel dawn kan ti leh dawn emaw aw. Huamzali Sawmli Kan do zel dawn! Huamzali Sawmli Kan do zel dawn! Huamzali Sawmli Kan do zel dawn! Thalai thisen hmanga eizawng tur ka ti anga kan do zel dawn ka ti leh aw. Thalai thisen hmanga eizawng tur. Kan do zel dawn. Thalai thisen hmanga eizawng tur. Kan do zel dawn. Heng solution hi. Kan do zel dawn. Thalai te nun suat tu duh lo an ti leng a, kan do zel dawn ka ti leh aw. Thalai te nun suat tu duh lo. Kan do zel dawn. Thalai te nun suat tu duh lo. Kan do zel dawn. Hawngzali sawmli ti leh aw. Hawngzali 40 ka pianga kan duh lo an ti tawh aw. Hawngzali 40. Kan duh lo. Hawngzali 40. Kan duh lo. Kan dah a. Chuan hun lai hian hun hman tur a ni an tih kha. Kan hruaitute khan aw. Sawtah zawk sawm. Mipui kha kawng sirah pan loin kawng laiah hian ding khawm ta ila, a a lai lo duai a dah lo hian a chhan chu kan leng vek dawn lo a ni. Kawng sirah khan kan leng vek dawn lo. Awle, kawng zawh a rawn kal mi tlawm ngai tam tak te kha hetah ni hlim lamah hian rawn awm khawm deuh ula, thing hlim hnuai deuhah hian a nuam ang e. He lamah i lo phei zel ang. Hei vawiinnia ruihhlo duh loh kawng zawh kan nei a, mipui helai hmuna rawn kal te lawmthu kan hrilh rualin rawn kal ve thei lo anmahni eizawnna te pawh min khar sak te chungah pawh lawmthu kan sawi a, chutih rual chuan lirthei eizawng kan taxi te two wheeler taxi te Vawiinniah tlan lovin kalkawng zawh chhungin an eizawnna an lo chawlh tir a, ropui kan tiin an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chutih rual chuan hemi kawng zawh thinlung taka min thawktu chhungkua nu leh pa hetlai hmun rawn thleng ve thei lo te pawn mahni varanda atang te, mahni inchhung atang tea min thlawp zia in lo ti lang hi lawmthu kan sawi bawk a ni. Tunah chuan Dinthar Branch UMA President Pu Si Zochhuan awm a, thusawi turin lo sawm ang. Hello. Vawinia ruihhlo Dinthar vengin kan duh loh zia lantirna rawn kal zawng zawng te a hmasain chibai kan buk cho a ni. Hei vawinia kan veng dinhmun kan hria a, kan rilru a na hle mai. Vawinia pawh hian helai hmuna rawn kal khawm te in rilru a na tih kan hria. Engemaw chanah hmalakna duhkhawp lohna lai te pawh kan nei ang ka ring. Heng zawng zawngah hian tumah hi kan dem lo cho a. Kan theih tawp a, tha in he ruihhlo dohna hi hmalak kan tum mek a ni. Tichuan hei vawiinnia kan hre theuh a, kan ram dinhmun, kan veng dinhmun kan hria a, ruihhlo hawng zali sawmli zet mai inhnamhnawih te zingah kan veng mi an lo tel a ni tih te kan han hriat phei chuan a mak pawh kan ti a, kan rinhlelh ngai reng reng loh hetiang. Ruihhlo lian lutuk tak mai te zinga kan veng mi an lo inhnam hnawih hi a pawi kan ti a, chuvangin helai hmuna rawn kal te pawh hi kan lungawi lo a ni tih kan hria a ni. Tin, thalai te hmalakna hi kan thawp tlat a, kan support tlat cho a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni. Yma chu ram leh hnam humhalh tih thupui a neitu kan ni a. Kumpuan ten Dinthar Branch yma hnuaia Sub Committee kumpuan ten kan veng chhungah ruihhlo a rem theih nan theih tawp an chhuah a. Chung zingah chuan eng emaw zat pawh kan man a ni. Hengte hi kan duh khawp mai lo va. Hengte hi a aia nasa in, a aia uar zawkin vawiini atang hian kan bei zel dawn a, kan do zel dawn a ni tih kha a hmasa in kan sawi duh a ni. Economy, Economic, Mizoram Excise and Narcotics Department chhinchhiah danin kum 1984 atanga February 13, 2025 thleng khan Ruihhlo avanga thi hi mi 1184 kan awm tawh a ni. Mipa 1654 leh hmeichhia 230 kan awm tawh. Ruihhlo hian kan thalaite min suat nasa em em a ni tih pawh kan hria a. Vawinia hetianga ruihhlo lian tham tak kan Mizoram Police ten an an man chhuak te hi kan Mizoram Police te hi chawimawi tlak fak phu niin ka hria a, kan sorkar te pawh hian chawimawi tlak hial niin kan hria a. Heng bakah hian ka sawi leh duh chu vawinia nu leh pa rawn kal khawm ten kan veng chhunga ruih Lo rawngah hei aia nasa in kan khawtlang hruaitute, kan kan NGO te min thlawp leh zual turin kan ngen cho a. Ruihhlo dona hi kan veng, kan tu leh kan fate tan a ni tih hre theuh ila. A tawp berah chuan vawinia kawng zawh zawng zawng te, ruihhlo kan duh loh zia rawn lantir te inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi a. Kan social media te min rawn cover te hi kan lawm em em a. Tin hei Central yma te keimahni veng avanga demna ri te hi a pawi kan ti. Kan veng hetiang taka kan mualpho a nih laia kan Central yma leh zel te dem a ni chu pawi kan ti a, an chungah pawh ngaihdam kan dil tak meuh meuh a ni. Tin, kan sawi tak ang khan ruihhlo hi kan duh lo a, kan khawtlangin theih tawpin a aia nasa in tunai. Ruihhlo dohna kawnga min rawn ṭawih awm duhtu zawng zawng te, Ruihhlo dohna kawnga min rawn ṭawih awm duhtu zawng zawng te, mahni in aṭangin mahni theihna aṭanga min zel turin kan ngeiin kan sawn bawk chauh ni. Tunah chuan kan au hruaitute kutah i hlan ang. Khawngaihin lo kal khawm reuh le, a hnunga mite a thleng tawh te pawh kha kan kal hnai deuh lo chuan kan ling dawn lo a ni kan tih tawh kha. Chuvangin a hma lampang a laili lai te hi rawn thil ila a nih loh chuan kan ling dawn lo a ni kan tih kha. Aw le, tunah chuan kan hruaituten min kaihruai chhunzawm tawh ang. Awle, hmanhmawh lutuk lo khan a hnung lama rawn zuitute khan he lampang ni hlim lampang hi rawn pan zel mai ula ni a si a, he lamah i phei zel ang ni hlim lamah hei bazar chhohna lampang te pawh ni a hlim tha a, ni ni a si a, ni hlim lamah. Tikhan i phei zel ang aw. Hnung lampang heta mai phei zel ang. Hetlai ah hian kan hun tawpna tur a nih tawh dawn avangin hun tawp kan kan siam zawh hma a tumah inṭinsan lo turin kan inngen bawk a. Chutih rual chuan hei nihlim lam rawn pan deuh zel rawh rawn phei zel rawh u le. Lo thi zel ni hlim lamah he lampang hi ni hlim a la tam e. A dam nuam lai he lamah hian a lo awm e. Lo phei zel ang hei. He lamah ni hlim a awm e. Awle, hei vawiin dinthar vengin ruihhlo duh lohna kawng zawh hlawhtling tak mai kan nei a. Kawng zawhna rawn kal mipui zawng zawng te lawmthu kan han hrilh nawn leh a ni a. Chutih rual chuan Zoram thalaite hian ruihhlo do kawngah hma kan sawnin ruihhlo kan do a ni tih a lang a. Chuvang chuan hemi kawngah pawh hian kan thalaite a bik takin vawiinnia kan thil tih hian ruihhlo dona kawngah he kawng zawh hi ruihhlo dona atana tawp mai lovin kan bul tanna a ni tih hriain ke kan pen zel ang a. Tin ruihhlo dona kawnga nu leh pa, upa tar chak lo te leh naupang te pawn ruihhlo hi kan do thei a ni tih kan lantirna tur chu a mantu kan ni thei lo pawn a report tu, a hrilhretu kan ni thei a ni tih kha hria ila. Chuvang chuan thuneia thuneihna neitu, man theitu, khawtlang hruaitu ah te, sorkar lama kan police kan excise ah te pawh hian a report te pawh i hreh lo ang u tih kha kan sawi lang tel leh duh a ni. Tin hei. Dinthar veng hian a tanna kan tih rik tawh ang khan ruihhlo dohna kawngah nasa takin thangkhat lian ai tam a lo do chho tawh a. Kan hruaitu hmasa ten pi leh thau pawlhin chhun leh zan pawh sawi lovin duty thin a. Dinthar veng hma kan lo sawn a, chutianga hma kan sawn zel lai chuan hetiang thil a lo thleng leh hi pawi kan tiin kan ben tak zet a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Chuvang chuan Zoram tha lai te, Dinthar tha lai te. kan than harh a, he ruihhlo hi kan hmelma, kan kan hnam, kan ram tana thil pawi a ni tih hria a, ti lo tura kan inzirtir a ke kan pen a ngai. Mizo kan tlem, Mizo hmeichhiain Mizo mipa pasal nei tur an hmu zo lo ang tih hi a va hlauhawm tak em. Chuvang chuan vawiin ni ah hian heta lo kal khawm zawng zawng leh te leh rawn kan thawm hria a, TV a lo thlir te kan za vai a kan tih tur chu vawiin ni atang hian nasa leh zual a, he ram hmelma hi kan do a tul tak zet a ni tih laia kha kan sawi leh duh a. Chu mai bakah Mizo te kan lo pun ve na tur, Mizo te kan tam ve na tur dal tu lian tak a ni tih hria a, he thil hi Tichhun lova do vek turin Zoram mipui zawng zawng kan sawm chauh a ni tin Tharkawt tlang in tih kha kan sawi lang tel duh a, chuan kan resolution kan pass tur te rawn huaihut turin Pu Lalnuntluanga kan sawm ang a, chumi zawhah chuan hetlaia vawiinnia kan hun hman chu kan ti tawp mai dawn nia. Tunah Pu Lalnuntluanga Dinthar Local Council Member Resolution rawn huaihawt turin lo sawm ang. Awle, Vawiinniah hian Resolution huaihawt tur a tih ka ni a, amaherawhchu chumi hma chuan thukam hnih khat neih ve hi thain ka hria a, he kan sawi veng a. Vawiinniah hian Dinthar nu leh pa, Nula tlangval leh naupangte hetianga kan punkhawm chhan Henry Lalbiakzinga chhunveng Hawng Zali 40 neitu hi sawrkar hian nat takin hrem rawh se tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Tin, chutih rualin ruihhlo a tenau deuh te pawh ni se la, Vawiinniah hian Dinthar venga ruihhlo zuar kan tih te leh khatianga kam hnawih in hnam hnawih zawng zawng te Vawiinniah hian last warning kan pe che u. Dinthar khawtlang in last warning kan pe che u. Dinthar khawtlang hian hun rei tak ruihhlo a buaipui tawh hnuah heti khawp hian kan veng kan la hming chhe thei hi khawtlang hruaitu leh NGO hruaitu ten na kan ti, hrehawm kan ti. Chuvangin inthlah dah kan tum tawh lo a, vawiin hi kan bul tanna tur a ni tih min hriatsak turin ruihhlo a inhnamhnawih leh a zuar thin zawng zawng te kan sawmin kan ngen cheu a, kan hriattir bawk cheu a ni e. Chuan ruihhlo hi tun aia nasa kan do zel loh chuan tunah pawh hetiang vel hi kan ramah ruihhlo zuar te inlulin dan a ni tawh. Tun atanga kum sawmah chuan ruihhlo zuar te chu hnuaiah khawtlang hi kan awm ang tih hlauhawm. Tunah hian ruihhlo a inhnamhnawih lo khawtlang hruaitu, NGO hruaitu kan neih lai hian mipui te pawh hi i chhang harh ang u, i tan i la ang u, Dinthar vel tan hian theih tawk i chhuang u tih kha kan sawm duh bawk cheu a ni. Vawiinni hi kan bul tanna atan hmang ila theih tawp chhuahin Chuan i la chho zel ang u tih kha Dinthar veng mipui Vawinia pungkhawm te kan sawmna che u ni se la chang a. Tin, pakhat leh kan sawi leh duh chu he khawtlangah hian raltlan kan tih te, ruihhlo zuar kan tih te kan hria a nih chuan veng mipui te hian kan hruaitute hnenah hian inhriattir hi inthlahrung lo ang u. I insum lo ang u. Chumi atanga kal zelah chuan he khawtlang hi kan do, he khawtlang tan hian hna kan thawk ang a, kan do rem em em ang. Kan hruaitu hmasa ten kum 10,000 zakua 90 kum khan vawiin ni ang chiah hian ruihhlo do kawng zawh an lo huaihawt tawh a. Chuta tanga hmalakna chuan Dinthar veng hi hetiang hi kan ni tawh. Tun atang hian a ai nasa in kan ti leng a, a aia nasa hian kan la kal leh zel dawn a ni tih laia kha hria ila a tha awm e. Chung te chu kan sawi hmasa ve lawk dawn e. Resolution hi Dinthar Veng khawtlang kalkhawm te hian pass tha in kan hria a, chumi chu Vawinia hian an rawn buatsaih a, a buatsaihtu te hi Dinthar Local Council, Dinthar Branch yma, Dinthar Joint Action Committee leh Mizoram Upa Pawl leh Mizoram Hmeichhe Insuihkhawm Pawl te. kan ni a, he kan resolution hi tawi te a ni a, kan chhiar chhuak anga a tawpah ban pharin kan pass dawn nia. Dinthar khawtlang mipui kalkhawm ila kan resolution tura kan han duan chu pakhat la ram leh hmelma nunna suattu heroin Hawng Zali 40 Henry Lalbiak zinga chhun deng son of R Sawma Dinthar veng man sak a ni hi. Lawmawm kan ti a, a phu tawka hremna pe ngei turin thuneitute kan phut tlat a ni. Pahnihna, ruihhlo dona kawnga theih tawp chhuah Dinthar khawtlangin hma kan lak reng laia ruihhlo tawlhrukna lian thama Dinthar veng mi a lo inhnamhnawih hi pawi kan tiin kan dem tak zet a ni. Dinthar vengah ruihhlo leh a zuartute tan hmun a awm lo tih vawiin hian kan puang nur hle. Pathumna leh a tawpna ber, zu leh ruihhlo chi hrang hrang zuartute tan Dinthar vengah hmun a awm lo tih kan puang a, khawtlangin inlungrualin nasa zawkin kan do zel ang. Aw. Kha kha kan resolution rawn chhawk chhuah te a ni a, a tira kan sawi ang khan i he resolution hi Dinthar Veng Local Council leh ngo hrang hrang te buatsaih a ni. Chuan kan resolution chhiar chhuah tak te kha kan pawm tlang a, kan pass a ni tih lantir nan kan ban ding lam theuh au chungin i phar ve maw e? Aw! Awle, a lawmawm e. Thang kha ka rawn tih theih tawk ni sela, ka chairman kut a rawn hlan let leng e. Awle, kan kal dam hmain kan au hruaitu khan min han kai hruai leh kan au leh ang a.